kan chen na khovela hian din hun le ni nei nang lo tak tak ril ruput mang in kar hlat tak tak kan cheng ho hloma mi then khatin hming thatna ro pui tak hum chunga khovel an chu asan lain then khat ve thung chuan chanchin ngai no be lo zet hnut che in an hring nun kongka an khar ve thunga abikin ma ani mi hring pui te that thin tu te hi khovel in an ngai zam mai mai ngai lova misual chu hrem ani ngei thei nan le misual wanga mi tha in hremna a tor pal lo nan ukil in hma ala a chu kot din chan po ani ngei mai ma se khovela mi hring kan chen chung hi chuan tual tha na rap thlak tak tak le serial killer se hel tak tak te chanchin hi hriat tur om reng mai don ani sual wanga ma ani mi hring pui te that thin tu te hi serial killer kan ti te chu an ni mai ome chung ho zinga chuan tual tha mang zomar urbano po hi mani hring nun diary ziak cheber pol zinga tel ve nge ome kum sang kha jakwa somthum pasari chamalam khan Southeast Asia tuipui vela ko satrin nam chikhat khovel nam tin chitin te zinga nam langsar lo le mi te hriat lo tak sama bazau nam ho zinga chuan tual tha narap thlak tak ati tu hriat lei thei si lo blind case kan ti ang chi hi athleng fo mai chulai che vela kho sa te chu ati thlabar em mai ani amasa in sama bazau nam chanchin hi tlem in han hru zau deuh ila bazau nam hi Southeast Asia an cheng bera an pian le mur na po Southeast Philippines che vel mai ani nam nu fual ang reng tak le ma ni tang ma sial lo tak an ni a an khovel nei chun chu tuipui ani a an dam chung hun chu tuipuya an vui liam thin ani ber mai long leng long te long kar kal chi an tuka chumi hmang chuan e bar an jong thin an meichia te le nau pang te thlengin tui hleu le long kar vel chu an ne so em vek ani tung chowa kal mi hring zinga chuan bazau nam ho thuka tui thiam le tui ngam hi anom kher om lo ve an ni tin e zon na chu sanghaman ani a sanghaman turin tui hnuaya metar som ni atanga som thum te tho cham mi alovin an li lu thei tlat mai tin an tur achelin khovot po an ngam ngiang mai an kho sang na tui pui zau tak chu an in an khua an ram ani top maya khovela hian lungkham te chiam an nei lova sum an nei lova an mamo ve heklo du amna an hrelowa i ching na le ma ani ma sial na te po in an zinga hmun achang ve lo ani ber mai khovel politics hi an ati boi pha ei lova mi dil i sa bom puak ri te pon an thin phu atirang phalo poisa not thi le sport car ti te phei chu arim ara po an hrepa ve lova an hring nuna lungkham em tur an nei lo awangin hring nun chu a thafir thei ang berin an hmanga du amna a khat mi hausa tam tak te nun chu an nun tlom tak chuan an huai chhia zawk ma ome ma se kum sang kha jakwa somthum pasari kum tir lama chuan hei zong chung ko member paruk chu chin hriat lovin an khuang cher bo mak maya an long le an bung ruwa ero khoi mel hem ani lova an long kar na tiang po akim thlap mai si chuan mi te mak ti a hlo hle ani chumini atang chuan chulai che vela cheng bazau nam ho chu an bo ta zau maya abik takin meichhia le naupang an bo ngun zuala tam tak chuan ram huai na tho a an ngai man hial ani chutia an bo thina wang chuan veng tu anin ruada ma se omzia anei lo ti an hriat hnu chuan an zinga anam dang le hmel hriat anom le om lo an han in dap le a ma se chu tiang hmel thar om reng hmu tur om bok si lo bazau ho hi in son kwal reng an ni awangin an in po rik rum thila son kwal ol sam thei ang ber tura duan ani thina tum khat chu an in son na tur hmun pakhat an va thli thlai na lama mithi ruang pakhat tui chunga ron lang chuak an char ta hlol mai chu ruang chu tu dang ni lovin hei zong chung ko pa ber ani a ma se a ruang om dan le a taksa a hliam om dan chu adang dai kher mai apum chu zau taka zai thler ani a achunga triau le saru a siam sanga zaina chemte mu ani a tin apuma thuina hnu ma fia fahranin hmu tur awm mau mai bok hei zong ruang an char chu ngun takin an han en diga engwanga apum chunga chem le triau lo om ringot nge
ani ti chu reilowa an hre thuaya tha ani nu a ko chunga aril lak chhuah ani a tin a ruang chu zonmu ani mai lo nan a ko chunga lungtum le triau thanem tak no ani nu a thui pum ani a ti chuan tuya pilbo wangwang tura pai thlak ani ti an hre thei ta ani he thil rap thlak tak hi tu ti nge ni ta ti chu an zo na lian ber alo ni ta ni khat chu basila le a thian te sang haman chuan an chen na mun atanga kilometer riat vela hla tuipui kam hun pakhata bazau ho kut chuak ni lo in lian ang reng tak hi an hmu a chu in chunga chuan sawa an futlar dul maya chu chuan sangaman tu te mit ala hle a ma se tu ma lut ngam anom si lo nakina chuan chu in chu an rin hlel misual chen na ni nge ya an hriat awang in an lu chhuah ta a chuta an thil hmu chu rap thlak an ti ngei mai chu in chunga chuan pindan paruk ngot hi alo oma pindan pakhat na chuan mihring ruh le sazuki alo om treuh maya mihring ruh then khata chuan ti sathem hmu tur om nual bawk pindan pakhat le a chuan mutna khum ang deuh hi alo in dawh kanga thinga siam ni in chu khuma chuan thikhar le mihring sam le hmul alo om thur mai boka arim che em mai bok ani pindan pathum na chuan mihring ruang tharlam tak tak le mihring vun sapho anga kai phar pariat lai alo om boka tin sasa na man ruwa chempiang dang lam tak tak te hmu tur om boka sakhai na thir kom te chu banga alo in khai dul maya thli in chu in aron chem zong chuan chung ho chu a in khak ri dual dual mai ani pindan danga chuan thir kol le khai diat lian tak tak om treuh boka pindan to bera chuan tui kuang lian tak savun khor pum hmanga siam le rubber a siam kuang lian zet hi alo in tlar put boka chuta chuan sulfuric acid ali leng lung maya mihring ti sa chi aral na man ruang nge ani ti a hriat thei ani chung thil te awang chuan bazau ho chu an thin a ur ngiang mai ati tu la an hrengal mai thei si lova an ma ni le an ma ni po an in ring hlel rum rum hiala he thil ti tu hian enga tan em nge heng thil hi ati tang mai le ti chu an ril ru lu khat tu ani ta tual that tu chu man ani nge thei nan an thil mu chu khoi chet lovin an kal san tari a akhat tokin chulai mun chu an mit sir reng boka kum sang kha jagwa som thum pasari kum lai hol vel alo ni chuan bazau hnam jinga mi khwal mel thar mu tur alo om ta chumi chu philippine chhul chuak aming zomar urbano ani zomar hi han en mai chuan gentleman dik tak pa area lam deuh mel fel le fel mel em mai ani a miril ru hne thei tak le zai dam mel em mai ani ma se chumi phena anun chung ril ber in phum ru ero arap thlakin mihring te chen na khovela cheng ve lo tur hial khopa moi ani loi si zomara hi philippine rama piang ani a anau pan la yuna pa chuan ran tal na muna a hruai thina chuta athil hmu thin te chuan anuna ngong thalo tak ala ron thlen don ani ti tu ma in an ring phangai reng reng lo ani kumsom ani la in tum khat chu api dam lo kan turin damdoi ina akal ve a chumini chuan api chu aboral nge nge a chumini atang chuan doctor thiam tak ni achak le maya aril ru chu doctor ni chak na chuan atui hala angai tu na film a bual a vek ani ber mai ti chuan thingdel lo lungdel lo in aron puiling chho ve zela ma se kumsom paruk ani in an in le lo chu asanin philippine chim chak lama arol bo tawang wang maya chu chu kumsang kha jakwa som ni chho vel kha ani zomara abo hnu chuan anu le pa te chuan an han zong veng lop lop thina pamol mang ve tak ran tal le sasan mi panaran ve mai tan chuan fapatlan bo zonga boireng chu azuam bik lo ani ma na apa chuan azong zui talowa ma ni thi sen zom pui ngei po a han mu lo reita ka chuan an shereng to bik lova zoi zoi in zomara chanchin chu atham ral lai lo ka
ma se kum sang kha jakwa somthum pasariah chuan bazau nam ho zinga poi khoi tu rap thlak tak ni tur in aron in lar le ta ani zomara chu atual tha lai tu ma in mulo ma se ani ti lo chu midang tu ma hanrin lel tur anom si lo ama po tual that tu le poi khoi tu ani a in hriat chian em awangin film khur thei topin a che a chuti rualin mitin mai chu anral khel to awangin atan thi na po aban phak maya ang anita si halver vek ang mayin zana lo chuan a che chuak ngam me ulova ani telin akong chu aping ta ani ber mai zomara hian bazaw ho ba ka namdang tha anei nual mai ami man te chu ka hi na mang lovin en chin na experiment atan amang ber thin nget takin apor tha sau sawa chem nen a hangin an dulte a zai saka an ril emo an lung emo apor sak fo thin bok an ha thalai poi sak vak a chin ba ka an rak beng cheng ani chuan an dang mon te bak che hriam in a chep thlalok mai thin ani mi then khat chu a tha ma in plastic chuan tui salu tuk ten an kut le ba na a far thina chuta an na tur lai mel le an au thom vel chu atan chuan mu nom le rimoi atling phatlat mai ani asoi sakna tur lova an thi nu chuan an taksa chu a chan dar veka a then chu a chhum fil vek thin ani then khat chu a phuar hlawma thel red ip chunga a hno a an beng chen deuh emo tlan chu tum ni a arin lel deuh te chu tui sowin a le ingek mai thin a then chu an o an chua lo nan super glue emo far nai ban zet main an mui a char saka operation emole en chin na anei don chuan an mui in char chu en kol zui to lem lovin an bianga ate aver ko mai thina chuta tang chuan tui atul mai thin ani zomar urbano hian mihring ti lum nan tur chikhat arsenic po amang fo bok ani a mihring tha te tamjok te chu an lu tan bungin tui sowin a chhum fo mai boka tin anun rong tluk zetin arem hriat na le a thluak po a tha a filipina om lain tleirol pakhat a thata a chan som veka kar khat la ya rei tuya a chi anu a thel red nen a chaw pola a hal ral ta veka thel red kangrim awangin tuma in ruang kangrim chu an hrelo ani zomara tual tha dan hi serial killer ngau zinga po a cheu chuak viau ani ami then khat te chu an pum a zai honga lung a thun trewa a chil pum le a tuya a thlak le mai thin chutia a thi te zinga chuan hei zong le a fapa te pani po an tel nge ni khat chu zomara chuan en chin na atan mei che pakhat ru ka tuma bazaw ho mudre hun om vela a che chuak ta a ma se hei tak hi zomara tan thi na dar votu apoi khoi a zonga atana poi ber mai alo ni tareng mai ani bazaw ho chen na in lampan chuan longin zana a fe chuaka tleirol pakhat chu aka hup sakin angonga a zai sangngoda ma se chu tleirol chuan alo beile tatlat mai chu tleirol chuan zomarangal chu a votliak lo chawa an thoma wang chuan midang mutui lai chu an hara an ron rita hluai maya zomara chu rin hlel number 1 ani to wang le an mu na muna man top tura thu chu siam to ani awangin bazaw pa som rol chuan zamora chu an ta a alo kalna longte chuan mun thim lam panin man mo takin a in karanga ngawa chuti lai tak chuan bazaw ho chuan longte nen an zui ta a waw kama a chu ma in an hual chepa an man theita ani a chanchin a che dan le atual tha dan an han hriat chian tak tak chuan tual that tura phlak ber a chalngam ani ta hial mai a om namasa in ram an badapa mihring luru ro thanem takte thomno moi cheto engemaw zat an mu chuak bok ani ti chuan zomara chu a mihring tha tak te a thu ruk namun soi tur le atual tha dan chanchin puang tur in an ti a ma se a mihring tha zong a pon chu ama in bazaw pa pakhatin zanlaya aru chuaka a ke panhi a hruin a hlinga hrui le lam chu lungtuma a hling boka tuya a pai thlata dai maya nunna tam tak la tu le mani mihring puite rong taka that tu zomar urbano chu chumi zan vek chuan an chetin reng phurin a khovel kongka chu alo khar ve ta ani